tuna karon soi tur hi kapa thian pa puzo te anama ton ngei min hrilania keima tonangin karon soi le mai don ani lekha ka zir sang lova han thiam em ka nei san lo bok na chu ka thok ve thina regular ta ka thok ka nei lova arem rema ka thok ve lop thina khopuya om kan nia kan har sa em lo nen kanun chu a hre om san lova amai ro chu mahun ngai to in he tiang reng hian kom thei don lo ti ka hriani na tho bulfuk takemo engemaw tal thiam chu ka du ve viu maya chumi ti tur chuan tuna kanun hi ka kalsan phal lowani tho top chi na chu ka du berania amai ro chu tianga hun ka man lai chuan ka pa thian pa chuan thingtlang kho pakhata motor kong pui laina chuan na thokte vil tur le enkol tur hian ron som hlol maya ka hlo tur po thlakhata sing khat lai ani veya tha kan ti viau mai ka chung te po chuan tha min ti puya ti chuan thlara tanga na zom ngal tur chuan kanin be fel ta ni thlara chuan ka na thona mun tur lampan chuan ka kalta a mun ka han thlen chuan na thok chu mi som ni ema or chau hi han lo nia kong chu kem som vel chat chuan lo lai to an kong lai alian no bok nen ka na tur chu ama ai ma khan ka phulet ling to zo ka kong laya na thok te buk chu pahni hi lo oma rong po no bol sang ngai lowa kan buk mun chu aremin an wam ema buk ko ta tu ya ho tur bok nen chuta an na thok lo om sa te la chu an mel ena tang rengin an chang kang vak lo ti a hriat theya na tho mu mal le thiam nei em lo ma ni la a minga khopui tlangwal lo ni tanana na chu min ngai san ve mel reu le ngalani kong chu achan ve ai thui mai hi ano lai to le ngala na po ano thiam to viau mai ka ni welcome nuwa chuan kanin po in kanin ngaina to ema ka na la chu engwak ma thiam lo ngai lo le ngal nen kong survey sa chuta an kho hruai tu ten du dan ano nei sa to vek maya engma sei bo lo chuan an du danang chuan ka kaltir mi mai ni an khonu la hawala chuan kalatlana em mai le ngala zantin pumpela kem khatvel oi cheng chekara keya kalin nu la kan rim je thina choya min ko tu la chu anom reng mai bok thakhatvel kan tho nuwa chuan ni khat chu oil kan tla cham thlat maya tlailama chau oil chu aron thleng don bok nen khuwa chu alum boka a then luyan kala a then raman kala akal ve lo te po buk chunga chuan om pe lovin buk kot le motor hlim vela chuan an mu bok tlailam dar ni vela lo ni chuan oil phur chu kan thenom khuwa alo thlen to tho chu miron rila amai ro chu an motor a chhia keimanin lammai turin miron ngen ta ti chuan in phi harin na thok ho chu an chau ve karina wangin keima kalmai tum chuan kain buat saya kan bu kota pickup kan da chuan lutin ka tinunga kal chu katum ta ni chutia motor kan titlan chu fit ni movel or ba katlan man lawang tia chuan motor ke chuan lungtum ni om tak hi chila motor ke hnulam velam chu akang deuh dor mai ma se ka thil chil chu ari rup maya motor po chu anging dot theiani chu tianga lungtum motor rokina achil ke chu makti deuh tak chuan kan thlek dewa chu ti lai chuan motor hnuai chu ari hrut maya mihring leya tal vak ang mai hi ni motor tang chuan makati ema wang chuan ka chuka kawa en chiang chu ka tre ngal tur mai kan na thok pakhat motor hnuaya lo mu hil chu alu chu kalo chil ke vek mai lo niya ti chuan midang ho po chu anon tlan khom ngala han boi pui dan vak ka hrilawa ka en tlok mai ka in thiam lo hle maya ani po chu kalo mulawani point motor ya tal chuan har om chu ka tile hnu thina ma se luru som nu in la ya amureng to sia minute ngaliam ta kha ka ngai ta wong mai le a thenin miron hnem ve bok ma se mi nun na han lak meu chuan
min thlamuan tak tak thei lo wa zual ko chuan kal nga la kan ho tu te lam po kan be pop nga la pakhat chuan midang ron thlen thlak mai na ruang chu changel na hina khuwa abak chu hanti dan wa kan shera wa khomi puite le chhun nama ram kal ho te chu an ron thlenga ka buai ta tul tu mai kan ho tu te lam po motor dang mangin an ron thlenga mi chu han hnem tum veu thin ma se ka ngai tua chian pau le ka thil ti chu ka in chhira police an ron thlen hnuwa ngat phei chuan ka zam chhelu tuk chu ka biak tlak to mang lowani van nei thlak deuh main ka mi chil pa chu kho chhak mi India khua le tuini na la nei lo lo nia chu mai ni lovin arwang postmortem result ta chuan damdoi ti thin lo nia ka chi lai po khan arui mu hi lani an lo ring ani engtine mo chuan jail tang lo chuan ka om thei ta ka tan lo chan tak chu ka hre to bik lowani ka pa te chuan om chhun jom lo turin min du viau maya kan pu te le khotlang mi puiten min nor na sat ema wang chuan ka chung te phal lo chung chu om tur chun ka in buat sai le ta ni ni thum vela liam hnuwa chuan arwang zui ve tu pahnih te nen chuan kan hna thawna lam chu kan pan le ta kan buka lo la om te chu an lo meng phok na sak khop mai keima ngei po chu kala pa ngai lo wang chuan ka dem ran lo wa ka chan chin te kan hrila chumi hnuwa po chuan engemaw ve nei ni om tak hian an mi zia chu ala in thla hrung duk mai zanria ka nei tur te chu anin mel le hrak hrak zela keima wangem em po ani to in ka hrelawa tin ruang zui ve karwala let ve te po chuan aum zia an riat bik lo wang chuan engemaw zong tak chuan ka ngai chu a thata viau mai le zanria ka nei la chuan buk ngak ve ho chu anom dan chu kan zot ta tol maya an ni chuan kami chi hlumpa thla chuan ati buai thina wanga chu tianga om an ni thu chu an soya karwala let ve te chu an han nui tak tak maya an oi lo viau aniang chu ke ngei po chuan ka oi bik chi alawani buk nga ka lo om te la chuan hre om chu an ti hmel viau le ngal oi lo viau mai la ke chuan han ti lui vak ka tum lowa ka ho rual puite pahnih chuan deu so nan le chai nan tak hian an hmanga zanri ei khama kanin lekha den te chu kan deng hlei theilowa infiam nan takan hmanga bukalo om te ho po chu han khi ve suk thin ma se an ril ru tak chuan an thla chu amuang lo ti chu anom dan le an mit menga tang chuan a hriat thei ani mutzai kan rel ta dar som vela chu midang ho chu an hnari ku kuk to mai ka thil ti te ka ngai tua chuan ka mut chu a chuak thei hlol lowani chu tianga ka mut men kat lai chuan buk tuala tui hori tur tur chu khoi tu anom ni om tak hian a re le deuh mak zela khuwa thal towa tui na atam to lo wanga ho chole mai thina nga in ngai han ti that lo nan chuan ka mang lem lowa ka zun chu a chue ma wangin zung tur chuan ka tho chuak ta ni bukong khar ka ba hon chuan buk le lam zo ka mihring lu chi hi ka ba hmuwa zul raman thiar ve ni yang tin ka zunga buka lu le ka tum chuan tui ho chu ka hmuwa lu tamai lo chuan tui ho chu ka en ringa a ho tluang viawin ka hriani radio fe ka en reng hnuwa po chuan tui ho chu a chat lak ei lowa engemaw khoi tu chu anom ve ni don hi tin ngai tha deuh chuan ka lut le ta ni rei vak lawa chuan kabula ruang zoi kalve pakhat jok mu chu aran tho chuaka ka zuk in pai thol luka nge tin torchlight chuakenga buk chu a chua san ta rei vak lawa chuan kan buk lampana chak taka ke ron pen ri hlop hlop thom hi ka hriani ni chin maya zunram thiar tuma chuak pa nge khan bukong khar chu arot pot hong rok maya hu hluam chung hian thinrim dewin tunge ka in thiar laia tuya miron the tu kha tin aron lom lo hmel viau mai ma se kameng renga kan bu ka tang chuan tu ma an tho chuak lo ti chu ka hria ke chuan lo changin kan bu ka ria ka chuan tu ma an tho chuak lo tin ka lo hrila ani la chuan miron the chiang lu tu karon hoi chawa aliam tur po karon muman aron tia a hu na sate ma bang chuan fiam thuna chia ka ngai lo wa
kan buka riak zong zong te pawh an har vek to wangin buk lehlamah chuan kan phei a kawngkhar chu chhung lamah chuan a lo la inkalh tlat mai a kawngkhar rawn hawng tur chuan kan han awa kan han beng ri deuh pop pop a chu tianga kawngkhar hawng tura kan ti lai chuan thil hriat chhuah hi kan ei ta tlat mai le ni chin maya ka zung tur ka thawin buk lehlama lut ka hmu khan kawngkhar hi a hawn lai ka hre mek lova loin hawng sa pawh ni se a khar le lai tal chu ka hmu ka in ring ani mahse chu tiangang chu engmah ka hmu awm reng reng ka hre lova kawngkhar chu an rawn hawnga ni china in thia tura kal khan a thil tawn chu la hu deuh hluam chung chuan a soya a lawm vak lova buk lehlama riak te chuan tuma an thaw lo thu chu an rawn soya a ngaina kan hriat lo tlan hmel hlawm viau mai a in thiar laia tuia an the pa pawh khan a hmel atang chuan dawt an soi lo tih a hria nge ni a ngawi zui ve ta mai bawk ani kei chuan zanina zunzung tho chhuak emaw in thiar tura thawin awmem kan ti le a ani ho chuan tuma zanina an na thaw lo thu chuan min chhanga an zinga pakhat chuan kapu hetiang hin alawm zantin min ti buai thin tiin in thla hrun hmel em chuan a rawn soya ni zana pawh kan buk hi tuin a rawn the char char alawm a ti zui le tak hnuah phei chuan ruang zui kal ve pahnih karual a haw ve le zan tir maya an thian te nuizat em tu te kha tuna chuan a hlau hlawa an tang ta pakhat zawk chuan riak khawm mai ang u a rawn tia pakhat chuan rang takin a rawn thlawp mahse kan vaiah buk pakhata a riak tur chuan kan chep dawn em awang le ka hlau ve em lo wang chuan tul ka ti lova ti chuan mu tur chuan kan buk lam chu kan pan phei ve le ta ni chumi zan chuan engmah tok to lo chuan kan mu ta zing kan tho chu mut kan kham lo ti chu kan hoi her le kanom dan atang chu na hriat ani chhuna chuan buk ngak pawh pakhata awm ngam to lovin pahnih chu anom ta ruang zui kal ve te pahnih phei kha chu an nuam emaw a hreawm emaw a tam lam lama an kal top hi ni to maya kan hna thawk kan haw chu buk ngak te pahnih chuan min thlak hlel hmel em mai hian min lo tong songa chhun lama engmah an ton lo thu te chu an lo soya ti chuan intifai in zan ria chu kan neya nula rim pawh tuma awm lovin kan mu ngal thap mai kapum nuam lo chu in pai thawl tumin buk thlanga kanek in lam chu ka pana ka in thiar zo kan hoi chho chuan buk tual ka watang chuan ka chil hlumpa nge mai khan miron en ta ka hnung tol dor maya kanen chiang le chu tuma ka han mutalova ti chuan buk lampan chuan ka chhowa ka pu te chu ka bia kan thil ton te chu ka hrila heta na kala thaw in du chuan buk hi sonang u tiin ka zuk pe ta ni ani pawh chuan ril ru zau tak puin buk thar sak chu min lo phal saka ka phone mang zo chu ka bula chuan kan buka mu zong zong te chu ka thil soi ngai thla hian an lo awm vek mai lo ni mut chu kan tum le ta zana chuan kan thaw pui pa ka chil dan vel ngai tu bok chuan ka mu hil le thei mai lova chu tia ka min lai chuan buk tula tui ho bok chu aron pa ngai lo le ta bang ong atang chuan ka va bia kami chil hlumpa nge khan tui chu akutin alo doa buk le lam chu alo the vela makti taka ka in lai chuan kalam chu aron hoi thut maya arang lutukin kamu thanga lani ka in khuwa resign noya chuan ka khur deuh dur dut maya engtika tak miron ti boyang mo tin ka in ngai tua kalum ngal pup pup mai rei fe ka in ngai tua hnuah pawh chuan engma ka hriat tak lo wang chuan kain khona puan chu kan la thla ni ka kiang maya chuan kami chi hlumpa nge mai kha alo mu nge ni kawngkhar pawh hawng lo chuan ka khuma tang chuan a phe chuak voi maya ka hlau lutuk chu ka meng tlai war ta thak mai ni atuka chuan khotlang hruai tu te chu hrilin buk kan son tur thu te buk thar kan sak chunga min ria pui tur patlom ngai deuh te min biak sak tur thu chu za pawh soi lo chuan kan ngen ngut maya anni chuan min hre thiam tak mai milo zon saka papanga hi kan buka chuan alo riak ve dawn ani kan thlamon pui viau maya anni hola chuan an ngam na samai bok ne buk chunga pawh riak lovin buk bang heng chuan an riaka
thawng pawh chu kan hre zui ta bik chuang lo ti chuan nil hnu vela chuan kan buk atanga a chhak ve deuh tuna kawng kan lai chin tawpa chuan tuna kan buk ai lian hian buk pakhat kan vai leng chuan kan zar ta ni min ria pui tu te la chuan thawmin hriat le pon in thlarung lovin miron hrit le ro an tia kalawm em awangin daily hluangin min ria pui chung chu poisa ka peta ni an ni pawh an lawm thiam ve khawp mai a buk thar kan nei hnuah chuan kawng kan lai zawh thlengin engmah kan tawk ta lo wa mahse kan na titlang hlawm viau mai a kan buk hlui hmun pawh chu tuman engmah hmu tawh ngai lo mahse tun thleng hian khawmipui thenkhat chuan an la hlau reng ani tin an thil tawn chu min hril ani hostel hrang ziak tu RK ralte he thil hi aizawl veng pakhata hostel wardena ka thian pa bola lalrong bola a thaw ve lai a thil thleng ama ton nge ani ya keima ton angin kan soi mai ange a chanchin hresa mi lo a thok ka ni ya ka thaw ve tira zan study huna naupang ho om dan kha ka hre thiam lo thin khop mai an zuna chuate khan mani chuan an kal du reng reng lo maya sada ilo vel muam rual vel lek an la nia wangin chutiang vel chu an tiru ka wanga an chuan lama ka lo ngai mai thina mania kalai chuan zun lo mai te kha an du zo tlat maya kei engma lo la hre ve lo ta chuan an zun chu a chuak tak tak lawa te ka lo ngai ve mai zel bawk ani mahse kar khat ka thodling hnuah chuan an soi rik chu ka hre ve ta zau zau mai chutianga an soi ka hriat ve hnuah pawh chuan kei thlasang lam lo ring lo ta chuan ka oi pui lem lo khop maya an hmel enin an hlau tak tak ani ti ka hre thei tlat bawk sia pahnih te teya an kal chu ka phal sak ta ni chuti chung pawh chuan thenkhat chuan an la hlau tlat tho maya keimah nge in ka ton hmasak ber chu zana study time lai thawin ania naupang ho lekha zir ka ven lai chuan corridor atang chuan ka hmingin miron ko ta ni rang taka ka ba da chhuah chuan engmah ka ba hmu lo wangin ka lut le maya a hnu re lo te a miron ko le a ka ba chhuah le pawh chuan engmah chu ka ba hmu le ta chuang lo ani kan chukidarin miron fiam ani ringin miron ko le vai chuan ka tlan chuak nga lang te in ka in ring rutaran maya reivak lawa chuan miron ko le ta ngei mai le rang takin ka tlan chuak nga lawata engmah chu ka ba hmu man le ta chuang lo wa kan pia ruma chuan atlan lut hmana niang tin a hminga ko chungin ka ba honga ka han en kual ngial point engmah ka hmuta chuang hau lawani chu ka ton voi ni na hi chu makka ti ve khop mai kan thaw pui meichhia pakhat nen chuan ka ruma kan lo ti ti mol mola chuti lai chuan toilet kong khar in hong ri rak le chhungnam atanga in kal le ngal thawm kan hria study hour alani sia tunge nei ti pain kan tlan chuak ngal ani mahse min chhang tu engma om lovin thawm chu a re ngal mak maya kan han nga deuh wang hnuah pawh chuan thawm engma nei chuang lo wa kongka te chu kan han pot waka chhunglamah chuan a in kal tlat mai bawk si ani ka thaw pui nu ngai tha thei to lo chuan in hnuai lama midang ka zuk punanga lo veng tlatang che tin midang pun tur chuan a chhuk ta nga la reilo te a mipa lian deuh ho nen chuan an ron chho ta ni kongka chu an han pot vak vaka chhunglamah chuan a lo in kal tlat bawk sia anin ko ki chuana a chung an han en meu chuan a lo ruak vek tlat mai ni chu an han bina chu mihring leng vel hi nia chuta tang chuan an lon liama an lu hnuah kongka chu an ron honga a lo ruak vek ani ti kan han hmu chuan ka mak ti lutuk chu ka trim ve ar thei hial ani keimah tak hi chuan ka tong tam lo wa ka thaw ve lai khan naupang lama pawh tong anom nual maya midang ton ho hi kan soi ve le ange zana ka mu chu class 9 zir lai pakhat chu a ron rak tuar maya kan har ngal vek mai kan watlan phei chuan a lo khurna sak khop maya a hmel pawh chu hlo nei ti hriat tak hian a lo dang var pak mai ni chu thilom zia kan han zo chun heti hian a soi ta ni kha tianga an mu hil kha a har hlol maya
a ke lama chu mi pakhat hi alo awma a kut hit em mai chuna ke buanin a ke pha te chu alo hiat vela a hlau lu tuk chu aron au chuak ta lo nia chu lo po class 9 zirlai na hmuwa ani phei chu alo au chuak ngam luk lo niin aron au chua kan ba hmu chuan thlanin alo bual hu vek to lo ni a soidan chuan ani po amu hil a thang har khana hmuwa slipper a buna alo kal ri thlep thlepa kain renga ate te nuwa miron ena banglama akal bodai ama chu vai ania tina soyani he hostela ka tholaya makati ber chu kanin thiar lai te hian kan monga hian tui hian miron far fep thina makti taka chunglam kan han en la chuan alo hul vek zel box si kha ni he school hi tuna chuan anti top towa ka thian pa tholai khan sinat revival ti man kowa area ma se anu asang le thawani ome a building an saklai hian na thok tu mi pahni an tla hluma ka thian pa thobe ma hian student singami mi pa pakhat enok hlum to bokani ome mithi na kapu naw thil ton mak bai RK Sailo amma sain kathil ron soi tur hi atak taka atong tu ngei na min hril karon ta lan chhone turania in oile oilo chu in thu anie kum sang kha zakwa somriat panga kuma thil thlengania keima to nangin kan ta lang le mayange ni dangang bokin jingdar kwa vela chuan na kal tur chuan man mo takin chu ei chu ain siama ha chuak ta ni anu rei vaklawa a thian pa pakhat chuan man mo lu tuka ranum zuin an thian pa puza denga a thi thu chu ron hrilin ani po anakal tur chu thul chop chilin mithin lampan chon man mo takin an pheita an mithina chuan a thian then khatin en chuan an riak ta ni an ria jana chuan thompa ngai lo tak an hria an hreta maya an ni ho chuan enga wak ma ngai lovin an mule tamaya an mut nu rei wak lawa chuan kapu naw chu in hnuai lampang atanga note lungchiat melem ema trapri chuan a kai thota ni ama chaw meng ani to wangin ambula mu thian pa chu kai thowin anjuk en fiata chuta le an thil mu chuan thongin an mani pon an rap kher mai le an trapri riat chu note trapri ozong alo ni hau lo maya zote dum hi lungchiat mel takin alo trapa mihring tangin alo trap zui ami tuite chu ambula puan chhia hian alo hrule ngala an pahnih chuan hlau tak le thlabar takin an muna lampan chuan rangmang khengin an tlan chhota ni ma se midang chu tuma kai tholovin hlau tak chung chuan chu mi zan chu an tling tla ve tamaya jing kholo wara midang te po chu an tho sap to mai an thian don chuan zana an thil mu midang an han hrila an zinga pakhat chuan ni zana kutbot lutuk tak mai hian kamu thil hlanin ka ke aron thamin ka har zuk maya ka hlau lutuk chu patlinga pumpa e tilo chuan ka rizai sin lai chuan kain lukhup char tein aron tui hni ve le ta ni midang riak tele anin nei tu pa chuan thomak tak tak patling phun ri bulbul le anin khan chuka mi pakhat thubung mai an mu thu te an han soi chi mai chu midang ho chu an meng phok na sange mai ariak then khatte chuan an mut bu telin an chuak tanal nal maya mitlem te bak riak zuingam anom talawani thudang kan zeptel le sha manga akum zat kha ka chiang chi atolowa kan thenom hnai vela mithi anuma piang hian savava lian tak hi arin lar kan ti don nge aron thlok zi maya sava chuan mithi dana kuang chu aphukna tanga en rengin a thlok bo le dai zela eng sava nge ni tu ma nan thelawa makti taka en reng chuin a thlok bo thlengin an thli liam ve mai thina ni chu lo po kapu te hun lai hian zanwak pasang te aro tu pan ti mai aro rim lui kora tanga ron nam chuak ma se anen fia po eng thil ma an mule si lo te zanlaya khonwar engkeng chunga phun bulbul thin a mutu te soidan chuan fit som pakhat vel bora sang le ama po dum vek a mel mu hlei theilo hi an veng chung hi
thok khat lai kha chuan phang kualin mi ten an lo mu fo thina silai ne na lo chang tok te pon oma ma se azon an han kal hnai donin boruaka thamral ang mai hina bole dai zela he thil thleng hi a rei to ang ringa kum sang kha zakwa somria chawbel mi dai to kha nia ke ni ang te chuan kana hre phak lo chiang hle ani achunga kan talan tak lo po thil mak tam tak fin fia lo enge ni po an hriat lo talan tur hi om nual maya ma se hetilai china hian du tok le phot mayang